ASEP General Headquarters Aizol Mingin Chibai Kabuk Veka Cheu June Ninga Hi World Environment Day Aniya United Nations Chuan Thupui Bik Te Thangin Amandan Tu Ruam Manate Siam China Khovel Hun Sang Sanga Khovel Ram Sang Sanga Environment Hum Halna Konga Injir Tir Na Tante Program Danglam Tak Tak Tele Ropui Tak Tak Te Duangin Hun Man Ani Trina Mizoram Apo Kumtinin a Nodal Department Environment Forest and Climate Change Department te kai shuai na huaya hunman ani thina kan chia cheu angin khowela ripuira thak tak COVID-19 awangin khowela program sang kan nei kong tin renga a chol thua pa chu wang chuan social distancing te maintain na ngai awang te le khatianga mi pui pun khom te arem lo wangin kumina chuan duangin man thei ani talova keni ASEP te po hian kumtinin enga motital chuan kan han mang ve thin kha ania amai ro chu kumina chuan kan boruak le kan hun tonin azir lo awangin he YouTube channela kan program toy te hi min lo thir saka min lo en sak turin kan han som chewa tiang hian program toy te tal han buat sai ve rim rim makha tha kan ria da wangin tun huna hian heti zong hian hun kan han mangta ani kumsa kha zakua somsari le patni khan UN United Nations General Assembly chu Sweden khopui Stockholm ne ania ti chuan chu mi tum chuan khovel environment din munte an han thira an han ngai tua World Environment Day hi lo ring chuak ta ni kumtina man turin ruam manna lo siam ta ti chuan ruam manna sang te inbuat saina te an kal chhok nuwa kum khat han chol phota sang kha zakua som sarile palia khan World Environment Day hi khovel pum huapin mantran alo ni ta ni ti chuan sumi kumatang chuan kum tin Kelvin World Environment Day hi United Nations siam ruam manna aron siam ta zia thina ti chuan thupui sang tele khatiang ruam manna kharon siama a host country a thleng tu ram te po an thlang thidani ti chuan kumina hian sa hi le som hnia hian host country tu su Colombia ania tin partnership atana Germany ruatani boka amai ro chuan ni te po hei COVID-19 awangin harsakun na men lawan to ka dulthu samang chuan mang thei lawang ti arin oma ti chuan thupuya ta na hian celebrate biodiversity ti manania chumi zuzi chuan khovel hun sanga kan pha kang tok le kan thiamang tok zelin he World Environment Day hi lo man tu ania kuminai ro chuan khovel hun sanga dulthu samangin man thei ani in arin om lova Mizoram angi po kan mang thei lova keini po in tiang hian hun toy te kan ron buat sai ta zo kani khovel hun sang te chu kan soi vet atul lem lova ngai ta mai la Mizoram bi ka hanin lu chil tai la kumina kan thu pu ya hi biodiversity ania Mizoram in om zia han soi fia kim chan dan to ahar viau thina biodiversity chu thil nung chitin rente ti hian soi tamai langin adikome pathianin nung za turin mihring te nen lam ti khanan ran nung ate beratanga alien ber thlengin thil nung chitin reng thing le nim pangpar te ramngo te khatiam chitin reng ma kha chungleng le nuai lenga tui nuaya bo ramsa nungcha chi sang te ram hnuai nungcha te khatiang eng kim moya kha min lo siam ta chung zong chu biodiversity chu ani maya ti chuan Mizoram hi kan van nei dai beng chu kan soi photo thina khowela hian biodiversity hotspot anti hi mun som thum chuang vel mun som thum pani vel bor a oma chunga chuan South America Amazon ngo puite khang ti chi the kha a ho sapol an ni ya ti chuan keini Mizoram po hi Indo Myanmar
huam chunga apum hian biodiversity hotspot zinga kan tel ve ani ti chuan biodiversity hotspot kan han tia kha aum zia chu nungcha chi hrang hrang te tam bik na mun a variety a chi hrang hrang tam ti na ni ta ni khoi hunai moram sa chi khat tam tlu rakha hotspot an tling lawa ti chuan Mizoram hi khatiang zonga khan mun thaber te jingami khowela chia thei alo ni veren mai ani ti chuan ram hnuai kan han kal te hian thil nung chi hrang hrang te hunuk nuk lo ma ila a variety hi kan lo nei tha khovel hun dang awang to tak te po hi kan lo la nei ve nuala ni chutiang din huna chon kan la din awangin biodiversity hum haltla kan neya lui nung cha te tuya cheng chi te boruwa ka om chi te thok chi te savalam chi te ramsa te insects te pheng pelep lam chi te khatiang chi chi hrang hrang ka sangha te rul te khan zong zong mai kha a variety zong in a chi hrang hrang zong khan Mizoram hi kan hausa kan mi thiam te poin tu thleng poin hei uchang lampang chi ya te changpa ta te sangha te species tar an la mu chuak zelani chu tiang khop chuan Mizoram hi kan hausa chu wa chun komina biodiversity ti thu pui UN in aron thanga po hi Mizoram tan chuan ai em mani aum zia bera chu kan biodiversity kan thil dung chi hrang hrang ate hum hal tata ven hi makha khovelin atum chu ani ber maya ti chuan chumi tur chuan ke ni Zoram mi pui te po in buat saila ngai tuana thar mang theu turin kan han in som thar le duani World Environment Day kan ti hian atuma chu biodiversity kumina chon thu pui bi ka an ni maya atum bera chu environment hum hal na kong chitin re nga hum hal kha atum chu ni maya polythene bol lo khatiang chi ti fai te khatiang do te thing phun te program hrang man khatiang zong zong environment hum hal na kai noi chi hrang man kha rem vek maya ti chuan sikul mau pang te po in environment rally ten neya quiz competition ten bo saya khatiang khan chi hrang in hun an lo mang thina chu tiang chuan ke ni Mizoram po kum kha le chen liam ta khan kan lo mang to thina ni kha ti chuan mitin te po in mimal po in he World Environment Day hian ngai tuana thar kan nei atula ti thei kan nei ni ti hi kan hriat atula kan ti thei ol sam deuh mai chu he World Environment Day den chen hian voina kherlo po hem ani kherlo po hian hemi den chen hian thing pakhat tal kan phun ve te ang khovel environment siam thaturin thing kan phun ve te ang ti te bol ho then fai na konga thei to pin ka theiang to kin ma kan la ve te ang ti te ka tiang kha in tiam thei ve ka ni chu tiang zong chon ngai to na lo hang turin kan han in som duwa tin ram chang kang zo ka ti chuan he World Environment Day hian bol ho thalo ti chua thei na ang chi reng ti top ni ata na te pon long hang thina industry mai khu ti chuak thin te po in voin chu ti chua lo ni a hang te ang lir thea kal chuak thin te po in kal lir thei mang hian boruak chia voina chon ka pe chuak lo te ang tia ke ya kal nan te thir sakora kal nan ni ata na te po an long mang thina ni tin mejel zumi te po in mei khu mangin voina chon environment ka ti bo lo te ang ti te po in lo in tiam thina khatiang chi sang sang khanin World Environment Day hi an long hang thina tin World Environment Day tang hian mejel zu ban san te pon lo om hial to thina ni chu tiang chon thil thatak takin he ni poi modern chen hian hun an long hang to thina voina po hian Zoram mi pui te po ngai tu thar mangin Mizoram hian ramngo le nungcha thil nung chi hrang ate hum hal tla kan la nei ya chung te chu hum hal tu ni turin an chunga ngil nei na lan tir tu ni turin khovel ruala ke pen ve phak turin United Nations in ruam banna aron siamang te rual pol phaturin in buat sai thar thavila poi mober mai chu mimal tinten kanril ru kan siam thar apoi mo kanril chungril amin lo chuan om zia tak om thei thin lovani chu wang chuan
voi na tang hian ngai to na thar lo nein Mizoram ta na kan ti thei hluber environment hum ha na konga hian chak zo ka ke pe na ngai to na thar mang turin kan hanin som thar le tak meu duani khovel environmentalist ro pui te chuanin he kan le nge po hi kan chun nu ani e tin an lo soi hial thina chu wang chon he kan le kan chen na kan ma mo tin reng min pe tu hi duata malaya laina ta enkol let ve tu kan ni apoi mo ani ti te se tharila voina hian world environment day kan manna hian ngai tu na thar ne na kan thil siam dang chitin re na te hum hal tu ni turin kan hanin som thar du ani kalome